Chibai ule, kan awmna lai hmun hi Dinthar Sairang VC House a ni a. Hei ka bulah hian Dinthar Sairang Village Council President leh a thawhpuite an awm a. Tichuan he lampang hei ka ding lamah hian Pi Teresa i awm a, ani hi chu TV lamah kan inzui lang nasa a, kan hre deuh vek mai awm e. Sairang khawtlang hruaitu hlun a ni a. Tun tuma helai hmun kan kalna chhan chu kan hriat theuh angin kumin ruahtui tla nasa avangin Mizoram hmun hrang hrangah harsatna chhiatna tam em em a, bik takin luipui kama awm ten an tuar nasa a, tui lian avangin in leh lo chan, bungraw chan, eizawnna, huan lo ram chan tam tak an awm a ni. Chutih lai chuan Sairang hi a tuar nasa an ni a. Sairang ruam kan tihah hian pawn lam atanga kan ngaihtuah khawkhat ang veka kan ngaih thinah hian khaw thum, veng thum an lo awm a. Chungte chu Sairang kan tih a veng pui ber hi ni ta pakhatna. Tichuan Dinthar Sairang, hei hi helai Kurung lei piah lam zawng hi Sairang Dinthar a ni ti ta mai la, kan hre chiang thiam mai awm e. Tichuan Sihhmui an awm leh bawk a, chuan veng thum, khaw thum ang khatiang kha helai Sairang ruamah hian an awm a ni. Village Council hrang vek an ni a, Branch yma hrang vek an ni a, chutiang chuan inrelbawlna hrang vek in tun hma lama khawkhat ni thin kha veng hrang hrang veng thum lian pui puiin an lo inthen darh tawh a lo ni a. Chutiang chuan tanpuina han hlan kawngah pawh hian helai hi anmahni veng mal te te hi zuk hriat pui thiam a lo ngai khawp mai a. Hman deuh khan Hmun hrang hrang atanga thawhlawm tanpuina rawn thleng a, Malaysia lam atanga rawn thleng te pawh niin ka hre ta a, hangte kha Sairangah an zuk hlan tawp a, a tha em em a, Sairang khua bil pawh hian an tuar nasa a ni. Tichuan keini chuan heti lai vel hi huap mai tur kan han ngaih ngawt lai khan Dinthar Sairang te, Sihhmui lam te kha kan rilruin a lo dap thleng tel lo va. Tichuan tun tumah hian tanpuina Australia lam atanga kan dawn Dinthar Sairang hnenah hian hlan kan tum a ni a, Sihhmui te hi han then pawh a that viau rualin a lehpek te pawh la awm turah ngai ta ila, hmun dang atangin mi thahnem ngai leh tanpuina hetiang zawnga bengvar tak tak an tam a, chungte chuan lo thlen leh hunah Sihhmui lampang te pawh chu hre tel leh ta zawk ila tiin ngaihtuahna te kan seng a. Tichuan tun tuma kan tanpuina hlan tura hi Australia ah khuan Zohnahthlak tam tak an lo awm tawh a. Australia ah khuan Chin unau te an awm a, an thahnem ve viau mai a. Chung ho chu bik takin tun tuma kan dawn hi chu Melbourne, Australia khawpui ropui tak Melbourne a awm te an ni a. Melbourne ah khuan Emmanuel Baptist Church a awm a. Kristian Kohhran ngel nghet tak mai chutah chuan anni ho hi an lawi khawm thin a, tikhan Lai tawng hmang ho bik an ni a, khati khan Lai service, Lai tawngin service an nei thin a, inkhawmna Pathian biak inkhawm an nei thin ni. Tichuan chung ho chuan helai Mizorama khuarel chhiatna kan tawh hi an rawn hre vang vang a, Aizawl leh chhehvelah tanpui na pek an duh a, tichuan keini na hma kan han lak ve thin na te hi social media ah Mizo Special Report kan tia Facebook group lianpui mai kan din a, chungah te chuan kan post thin a, tin chungah te chuan YouTube a kan dah te a link te kan dah a, kan tlangzarh thin a ni. Hetianga tanpuina eng emaw kan han hlan thin reng reng kha YouTube a Hmuh theih turin kan dah thin a, chung chu Melbourne lama kan chin unaute chuan an lo hre vang vang a, tichuan Pu Van tiin min rawn contact ta kei hi Mizo Special Report kal tlanga hlan an duh tlat mai a, Pawnisila kan ti a, kan sawi kan sawi a, Western Union kal tlangin he pawisa cheng singa hi an rawn thawn vang vang a, an va la chhuak a, chu chu Sairang khawtlang hruaitute hnenah hian kan hlan dawn a ni a. Mi chungchangah hian Pi Teresai hi ka zu be rawn a, ani pawn e tha lawm a tha lawm in tiang ang chu tha a ti a, chuan ani hi ka sawm phei tichuan ani nen hian helaiah khawtlang hruaituten min lo dawngsawng tha hle mai a, lawmawm tak zet a, tichuan eng eng emaw han zawh te pawh kan duh ve a, khan chhiat tawhna khan Chhungkaw engzat eng nge tuar, eizawnna chan te, Tin in leh lo chan te, bungraw chan te pawh an awm mai thei ni. Khatiang kha engzah nge? Tin tanpuina te hi an dawng ve em? Tin khatiang zawng khan engtinge ni hman lo lak tawh tih te pawh ka hriat a chak awm khawp mai a. Pawh ni sela in hmel hriat tirna an nei hmasa tai la thawm helai sir ber atang hian kan tan teh ang. Ani hi Pu Zonunpara a nia, VCP, aw VC Vice President a ni. Dinthar Sairang ah hian VC ah hruaitu tha tak a ni. Tichuan a bul chiah hian Pi Vanlalrawni a awm a, Pi Vanlalrawni ni hi hei nu fel tak mai a ni, Treasurer a ni a, hmeichhe duhawm tak ti hian an VC a, ni hian a uap zo viau in ka ring. Tichuan helai hianin Pi Rawni bul chiah hian Pu Lalremruata Kawlni a awm a, ani hi VCP a ni. Hotupa ber a ni a, tichuan min hnaih bertu hi Pu Lalremsiama a nia, VC member a ni a. Tichuan helaiah hianin khawngaih lo ding lang ve hrim hrim teh se, ani hi Pu H Lallawmzul lo kal rawh hetah hian, lo kal rawh hetah hian lo ding lang teh se. Kan thla lo la deuh tlat tlat a, chuvang chuan he lamah hian a lo ding a, ani hi VC Secretary a ni thung a, kultai ber engkim hei kan luh lai pawn tilaiin computer in hna lo thawk mawlh mawlh a, chutiang chu ni awle a lawm e. Awle tichuanin an mahni zingah hian rawn tel thei lo member pakhat a awm a, Lalthakima, Pu Lalthakima a ni. Khang te kha kan sawi lang ve hrim hrim ang a, tichuan he pawisa hi kan sawi tak ang khan Australia awm Melbourne khawpuia Emmanuel Baptist Church a lawi thin. Kan chin unaute lai tawng hmanga Pathian biak inkhawm service nei hrang thin te chung ho chuan an inkhawm in thawhlawm an thawh a. Tichuan ti laiah kan rama chhiat tawhna unaute chutiang mang ang thlabar hrehawm taka awm te tiin sum leh pai tam tak an rawn thawn vang vang mai a. Vcp kutah hian lawm takin Pathian hmingin ka hlan e. Awle, engpawh ni sela tihian kan ding zui mai tur a ngai ta ila. A ti khan introduction kan pe tawh tho a. Vcp hi Pu Remruata hi eng emaw heng an thil pek dawn hi ti mai ang. Heng chungchangah te hianin lawmthusawi te pawh duh ve ka ring a. Chung chu a duhzawng te sawi turin kan beisei phawt teh ang. Awle, a lawmawm khawp mai a hei. Kan chhiat tawh chungchangah hianin tanpuina hi hmun hrang hrang atang hianin kan dawng kual nasa hle a. Tin a bik takin hei tun huna kan han dawn te phei hi chu ram hla tak atangin a ni a. Kan hnampui kan unau tena kan chhiat tawhna te min han hriatpui atianga Tanpuina an han ti laia pawh hi a lawmawm hle in kan hria, an chungah pawh lawmthu kan han sawi tak meuh meuh a. Tin, hei kan chhiat tawh naah hianin han ti ta ila, a rei chu rei deuh hlek tawh mahsela, in leh lo chan ang chiah hi keimahni Dinthar Sairang lamah tak hi chuanin kan tam lutuk lem lo va. Amaherawh chu chutih rual chuan hei tlawngkam nul huana ei zawng, ei leh bar zawnga khatianga khawsa hi, Kan ni deuh vek mai a, khang ang chi ei leh bar zawnna chi hrang hrang huan thlai te kan ser te leh khatiang chi hrang hranga kha tun tui lian hianin nasa takin min tih chhiat sak a, a then te phei chu hmuh zui tur awm lo, hemi a kung chawp chawp a lak bo te leh khatiang chi kha tam tak awm a, tin a ram ang chi te pawh neih tlak tawh lova tui lianin a an lak hek chhiat ang chi te mai piah lamah hei sairang. Ruamah chuanin balu te laiin tihianin mi tam zawkin eizawnna kan ti a, chutah chuanin kan lawng te pawh thahnem tak mai bo a, a then chu hmuh han awm ve leh bawk mahsela a tam zawka hi hmuh loin tihian a riral ta a, an engine lawng te leh khatiang chi hrang hrang khatiang khanin chhiatna kan tawk a, hetianga kan chhiat tawhna te min hriatpuiin hetiang hianin kan chungah Khawngaihna te leh thil pek te hetiang a inhan tih hi kan lawm a, tin hei Pu Vana pawh a chungah pawh lawm thu kan han sawi tak meuh meuh a ni. Ani kal tlang lo hi chuanin hei ang tanpuina te hi keini tan chuanin dawn chi rual a ni lo va, chumi ni vang chuan ni kal tlanga hetiang kan han dawng thei hi amah vang a ni tih kan hria a, a chungah pawh hian lawm thu kan han sawi tak meuh meuh bawk a ni. Awle, a lawmawm e. Engpawh ni sela VCP in A duang te an sawi tawh a, hei ka pi hi Sairang Lalnu ni ringawt mai a, Ani tel lo hi chuan chet tak tak theih loh. Helai ruam kan thlen thlak hi chuan kan zuk au chhen thin a, kan haw lam kal lam kan luh chhuahna ber a nia. Ani hian engkim min ngaihtuah pui thin a, tun tumah pawh hian an chhiat tawhna chungchang leh vawiin kan zuk chhuk thlakna ah hian eng emaw sawi ve duh a nei ni. Tikhan. A lawmawm khawp mai hei vawiinah a bik takin Sairang Dinthar Village Council tan chuan hun thar lawmawm tak niin ka hria a. Ka inkhawm rei deuh a kei ih pawisa ka khawih thin avangin mi lo phone a, ka nauten an lo la a. Ka han phone ve leh chuan a rawn sawi a, engtinge niang a rawn tia e, tha tha ngawt ang. Hetah Sairang ah te chuan an dawng nual nual tawh a, ih khawthum kan nih avang hian eng Mla pawh a buai thin a, hei tun kan hnu lawkah pawh khan a buai a, fund chungchangah pawh kan Sairang hi kan bengvar a ngai a, engemaw chenah a hming putu kan nih avang hian a bik takin a tumah ka va dem lo va, i Sairang chungchangah pawh Ngaihdam te pawh ka han dil nual bawk a, ka theih ka phak lo mah ni se. Tin, tun tuma ka han sawi lan duh em em mai hi chu i hmaichhanah pawh ni sela ka sawi duh tlat. I Pu Vana hi a fak awm ka ti, ka ti lo thei lo a ni. A chhan chu khut atangin a lo kal a, tunlai khawvelah a chakna chawpa boral mek turah hian ka ngaihtuahna mai maiah chuan Tute emaw te chu ni se kan hre pha awm lo mange tiin a ka rawn nei a, ka tawng mawi lo ni suh se. Mahse langin tumang kan hriatpui em em lo a nih pawhin thil thu ruk hi a awm lo a ni tih hi chiang takin vawiin hian a langin ka hria a. Chuvangin Kristian ram kan ni a, kan him tawh lo ve kan tih rual hian kan lo la him a ni mipui hi tam tak hi duhamna in Zakzeh rukna in khat duh thin awm mai ila a hmei a pahin amaherawh chu kan Pathian hian mi dik, mi fel, mi pangngai hi min la thuk ru ni tih ka hria vawiinah hian i ka sawi lo thei lo va, ka va fak hluah a ni lo. Tin thil rei tawh a nia engemaw chenah in kei chu engmah ka ni lo nang a nia hetiang engkim a rawn titu tur hi mi rawn contact zel a tute pawl hrang hrang hian A hah pawh kan hah phah ve mahse an sem dan zel te chu kan hre tawh lo va, nia kan hriat angin Sairang khuan kan tuar nasa a, in leh lo ah pawh an tuar nasa a, ih din thar tak hi chu in leh lo ah chuan tuar chiah chu awm em em lo mahse la ih harsa te te in hlawh chawp te an ni a, VC tan pawh a buai thlak tak tur a ni a, an limbu hmun te a chim chhe nasa a, an khawngaih thlak em em a an lawng te vawiin ni ah hian A rawn petute hian tlem hle ti mah sela, i cheng sang hnih khat theuh a dawn pawi thil hlu a ni tih hi han sawi lan ka duh a. Tin hei ka fak ve tlatna chu ti hian chawlhni pawh sawi thei lovin naktukah tul leh bawp bawp dawn a, he mi khawngaihna tanpuina pek chhuah chak em em a hetiang anga a hmanhlel hi Pathianin an chhungkua hi malsawm rawh se. Awle, a lawmawm e, keipawh ka lawm e. Ah, keini tih theih tawk hi chu bei tham khawp mai a, ian leh hmun hrang hrang atangin social media te thlengin tia lo lang ve thin ta chu leh youtube ah te thlenga lo lang ve thin ta kha chu min min rawn hre thin a ni mai, thlahrunawm reng reng lo a, in duh phawt chuan min rawn hmang zel ula, tichuan hei tunah hian helai Sairang ruam bikah chuan Sairang kan kal tawh a, Dinthar Sairang tunah hian hei Thil pek hlu tak mai cheng si nga kan hlan a, Sihhmui lam hi kal leh chak awm khawp mai a, bengvar thei te kan la awm phei chuan a lawmawm ngawt ang. Eng pawh ni sela tun tuma kan thil hlan kawngah hian hei Australia a Melbourne khawpuia awm Emmanuel Baptist Church a Chin unaute lai tawnga service inkhawm chuta tel thin te in pawisa thawhkhawm hlut tak kha a thlenna tur dik takah a thleng a ni tih kha kan han hrilh hre duh cheu a, kan lawm tak zet a, petu zawng zawng te Pathianin a let tam takin mal a sawm ang cheu tih kan ring tlat a ni. Awle khati chin kha helai hun kan hman theih chu.